Cái lẽ video kan lo start le to dona ama sign cái introduction kan pe nga he he Minecraft let's play nia coming to Gen Zero ni kha ka channel ming to Gen Zero nia ti chuan voin hi ka episode pahni na ani dona chuan episode pahni na hi chuan bul kan tran tak tak to dona bul tran tia khan step by step in kan kalanga man ma sabera tan chuan starter house ka sakma in villager trading hall ang deuh reuh villager.com na ha ka siam ma saber don ni cho ni lo she don ya chu chuan tuna hian hi ka village chu nia ka village omna hi nakina in zong hi ka la thiat fekanga kan chu in tha in lian pa nga kha sak kan tum don ni in hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasari oma in zong hi ka thiat anga ti chuan hemi hi kan no khat vek bawng level turin kan siam anga khan te khan kin zela kan ti don ni tuna chuan villager lak kho mai in kan cho kan nei om chun hui tho hi heibel ho hi ka langa ka lak zuwa pakhat pahnih heta hen pakhat awm bawk a pathum pali panga awma pangai ka lak zuwa thing kan kit phot anga thing ha kala le phot don ni chu hei lam tran zok tang chuan chu main hemi hi temporary house temporary staying home antenga hi temporary a kan omna tur ania poimo zual heite golden pickaxe te golden sword hi pakhat chi hi kolila chuan fortune hi chu lo la da thaila nikin deuh silk touch po hi lo la da teng chuan thingkung ka danga apple po hi nge in thing furnace hi la ka dang ti khan chuan ka pickaxe wooden pickaxe bulmin tran tu tur bulmin tran sak tu tiange chu ta hen ka da thanga nikina ka taranga kan start house te kan sak the kuna chuan crafting table pot ange tuna hian ni hi chhun vel ani to ni hi chhun vel ani to a chuan zan ani mai in thing ve kha la kha ka duwa thing ve ha kala bok anga ole tikhan village chunga kan villager ten an lo check hall bu kha kala khom vek to a text satan kala doni an mani ka ven him nan le enge an in tur ten chen tur te na te ka pe khuna chuan hei ka text ani doni chuan thingkung la turin ka kal tonga thing kan lang hun tlem chu lo me tiang ka extra chedai me man tui do mama ne kit tui do mama ne kutin da so ka siam le do ne stone x ko chu thim chu ni der me hei ka kit lenga chuan village lama kan hawang thing ka ki chau to hnuwa khan ti khan stack khat le tlem chan ve stack khat le chan ve
kalau kit to a chuan nak tuk lama villager pro om na turin in ha kan siam sak don ni chu mu pot ange chuanin ting eniang simple dawin 7 by 14 ti la tha 7 cut it thum nga ruk sai ai foundation a bultan na ai do ni inti mani khan a floor hi birch khan ka hmanga chuan simple pa ngai deuhin kan tia hnuah materials dang te pawh ka nga hnuah te pawh kan siam tha le mai dawn ni upgrade zawngin maw chuan nge ka ti le tur khaw fence ka siam ngai theo zawngin chuan fence siam dan pawh kan thei ni chu pakhat kha tok man hin kan ta dawn ni a dan nan an chhuah lo nan khan tanga chuan so ta khan kulai be pawh kula deng a kau nan a tha dawn tlat chuanin helai hen engmani ti an vor ven hi helai hen nom khawm dui mai a hring saw chu engmah nge na thawk thei lo an villager chief ani ve saw an chief chuan khum zawng hi ka lang a chu kan ei le pawt ange chhun ania hun kal chak venain huna kal chak me tikhan khum hi ka langa khum ka lak kha ta kan siam an ong khum tura kan siam han kan danga chuan bel kha kan metanga an ron tlan khawm anga chuan ta han kan lock vek dawn chu kan da khawm vek anga chawk thei lo turin chuan torch kha ka siam bawk anga charcoal pawh siam mai tur charcoal hmangpawn a thei vek thaw chuan helai hmun hi ka thiat vek bawk anga chuan ka hnawh khat vek anga a zawl theng bein kan siam a chutah chuan village lian em mai turin in lian deuh tila villager ho awmna tur me rang chu hi chu ka khum masel la thawng lo nan chi khan in jang yam pakhat pahnih pathum pali panga khum panga awma villager hi panga awm tur ka ngaia chuan bel hi ngai te hinga dangan lo theina turin tian lon dawn ni ke chu ta hinga lon thunga ti hian awesome bein tian zawng lo tanga zan ni mai no huat lai mai no lu tikhan ron chuat le tawm ya sung chu khoi midang hi kha ta kha he ta he no he ta hi khumom na chui siam chu dari class kan to business line class kan la don tikhan bel ri ta kan share no pang hoi kan kau khom hlok lom hlok nge kum ka siam belang
cái chuan con cùng bắt cái xiêm bể lên á có một về nó tụt tú mà hello chuột lâu ula nãy cái bên don tree lâu châu pakhat khan hello mà hiền anh vùng phung khum lom tụt ra kan ngay kan anh nói đây nghe xem chú bucket xiêm cái đủ vàng này chả lom không đủ lom không lóc tiểu rồi slap cái mũ đòn slap xiêm liền á oak slap anh nhá hi oak slap chun ta chu in chung akan ma anh ngọc hết ta lâu rồi thì lâu hiền hi chu thì khá là nhiều á sorry rồi tụ pro asur vatin ti chuan in chung ka siam va tangai an lo siam ange chen pa chuan na thok du tan ta hen omo na a tho the ta point cartographer te mason kan nei ta mason hian clay le brick clay kha chu a lei tu khana brick ke ni brick kha kan lei the do na chuan in kim nual to in ka hria nge ti mai nei hello mà in mà in te a ke ma hotel shin he chu chuan chung chu da chia rồi barrel cái này ngó chuan i torch ani do ni ti khan torch kalanga hi an mani in da khang ai do na ani lo chuan creeper te pon lo spawn le tho zombie te poka in chung an spawn le thei ta chuan man roi kala nei lo khok me ya chuan kan man mo chong lo wa mong chang in kan ti do na ni bucket hi kan nei potanga campfire hi kan nei le pokanga man tu rom ta mo ta hanong ve shi pot sila chuan
composter chuan lampangah hian kadabe langa he lampang pawh kadabe lang farm hingan ka duh lo an ti thalen ka duh chi ni lo tlat pawh ka la duh chuang lo che bread kha zuar thein om chuan ti khai kha chu ka duh a potato bread chuan pawh ti kha bucket le try chuanin inchung kha inchung siam hain light pakhat an zombie vel an spawn lo deuh mana chuan ke inchung tur hi ka lo siam anga nang ni lo boil laiin ka dai ta lo ve kan siam bel leng dai thei ngang chu ka chuan in pawh ani ve ta ngan lo ruwa chuan zombie ven spawn thei lo tur ka ngaia chan chu half slap ani dawn ta hnuai zawk ani ta chuan rong pa hi da bo vat ka ngai chan chu ka ro ren na da dawn tlat village chief te khani ve buk se na mai kalte sona ka ro le ka zero an hot lock eng mai mu ve lo ka son so to su te khan lo mang che quay lâu cho thấy lâu lâu mình đang chọn mai gần để chơi hàng sáng chút có tiểu và anh ấy có chút thì khăn thì sao chuyện này in một lâu cái lọc đồn bên thế nãy thuộc về đồ lâu thì cái gì á nó thuộc lâu chút gần đồ lâu mình đang tắc rồi suốt tắc có đấy tùm lâu đấy cái lâu kì đấy in chuyện bác không khoang à bém đồ na khoang đấy à chuan cái u nào nghe khá là mặc khăn thì thì khăn mi in hi chu kan zo to ka materials la tuin ka chua san don na materials lam tu kan ne anti-nan flints te nge til dang iron lang te pok ka mine ve le thonga ma se mine te khan ta juk chuk thui lo juk kal le noi thu taka juk kal kha ka do shi lo wa tu na chuan ti tran nan chuan
hei hi smithing table mo smithing table te siam ka duwa smoker te pawh kan la duh dawn a smoker hi hipui kan lang mamawh dawn a chuan enchanting enchanting te pawh kan la siam tho anga tunah chuan fletching table hi siam tangai dawn a chuwang chuan graveler gravel manrolla turin ka kal dawn e manrua kan lang manrua materials kan la dawn ni tikhan flinch pali ka hmu thei ta flinch hi khoi ber nge ha crafting table siam tangai chuan pahnih siam thei ta tikha chuan hei chu kan smell tanga mamawh tur dang a awm anga saw lai deuh vel sawn kan kal chin leh pawt anga nge materials dang awm em tih kha chuan compass kan nei a inah kan lo bo palh takin hei compass hian kan spawn point a kawk chat dawn ni tikhan saw lai vel sawn saw kan spawn point chu chuan lai hen nakinah in ka sak na tur kha ta chuan pumpkin pawh awm ni saw farming kala khawih dawn hrilo tun episode ah chuan ka duh ber zawk chu villager te nena business lampang ka han buai pui tan dawn a entin nana thingki hmang khan fletchender ho kha thing stick ve kha ka sel anga tikhan kan tan anga kan spawn area kan hole ta ka village ah kan hole ta chuan ka thil siam ho hi le tangkai ho hi villager ho khan kan pe lenga chuan trading kan tan anga chuan iron golem pawh kha lo spawn le tawh mai thei ni spawn dawn em pali ni a chuan hi zawk hi chu kala duh hri lo tunah chuan hi zawk hi le chuan stick adike nakinah non spawn le hunah tian ni se crafting table hi danga chuan khum pakhat ka siam sak anga hi chu ka ima khum ania chuan ka thei lo anga khoi dah leh thawng chuan bread kan siam ang chang kan siam dawn chu chang vai chungli le kwa che lo te lom vain stick cut ale in thla pung zum zum teu le ti tu kan nga ni smithing table le ga lo leng lut le nge kan din hun khoi no te mi pa fe kan mi le ni le an om ve le tur ka ngai nga chuan khonge buy my stick ka stick te min le sak ro le zo der lo give me stick ka stick hi label chaw label thei zel ni mo vai ke lo long ni chon som paruk
no te kan nei ta koi nang in chang ni pe cha charang ti khan invest le lang o ti khan an mani emerald ve khan kan invest le nga chuan khale no te kan mo bel don ani an lo chuan hi no te ho an lo len huan na tu la hen pakhat ka da bel le nga ti khan tun kan episode chu kan lo ti top don tonga ti khan trading kha ka lo ti ta trading kha ti khan mining lo po khan trading kha ti khan gear te iron mar te kha ka lo nei the don chu ti khan is va in mang tha vek ule